Vawiin hi August ni somni le pahnih sang ni somni pakhat pathian ni ania Vawiin hian Lailapura Vairengte khawtlang hruaitute le Lailapur khawtlang hruaitute chuan inbiaknaah neya he inbiaknaah nei chan hi tunhaya Mizoram police le Assam police te inka awanga state pahnih inkarah heng Ramri kho pahnih omte inkar boruak muanawm lo chungchang sawiho watulwang nia thudona nia Hetiang chuanin Buaina meeting nei anita meeting hi Vawiin chawhnu dar thum khan nei ania meeting anei na hmun hi Star Brick Industry meeting hall ania he hunah hianin resolution pahnih siam ania resolution pakhatna chuan Buaina le harsatna lovin Lailapura nitin in lofa le Vairengte mi puite chu Lailapura le Vairengte ya zelen takin anin kalpo Hetiang heti lai hianin Buaina awm pala inrem taka sawiho thin ani ang antia resolution pahina hianin Lailapur mi puite chu danin zom tura ati ang anzom hnuah Vairengte an kal theianga tranpuina an mamu ani chuan Vairengte khawtlang hruaituten an tranpui thinang Hetiang che hian Vairengte mi in Lailapura harsatna an toin Lailapur khawtlang hruaituten tranpui an ngeina an tranpui thinang anti ani he hunah hian kho pahnih aiawh khawtlang hruaitu kalkhawm te chuan Vairengte emaw Lailapur emaw a road block emaw economical blockage emaw a awmani chuan heng kho pahnih te hian an thlawp ngai dawn lo ti an sawi bawk ani he meeting a hian Vairengte khawtlang hruaitu aiawh in puaral famkimah chairman joint VC Vairengte pulan muanpuya colony secretary joint VC Vairengte jilal mudika VCM Vairengte 4 puzalota joint YMA president te an kala Lailapur aiawh meeting a tilte hi Rahib Uddin ex panchayat Lailapur Nasrul Islam Laskar ex panchayat Lailapur Mohidur Rahman Laskar Lailapur le Dilbak Hussain Laskar president of foundation Lailapur te ani Hetiang kho pahnih ten inremna thatak an nei theih thil lomam tak ania heti lai hianin kan hriat reng tur chu July ni somni le paruka Mizoram police le Assam police te anin ka khanin Assam police ya turna zawk ania Assam police lama hianin nunna chan pasari lai anoma Mizoram a ero chuanin nunna chan kan nom lova kliam tur ero pahnih thum kan nom thunga Hetianga nunna chan anom ta ka wang hianin Assam lampang hi to an khir sot le ni na langa Mizoram chu drugstore na kong ani thule Mizo te chu drugstore thinanga min chua heng tia wang hianin Mizoram Ramri Lailapura chuanin Assam police te hianin ngor takin Mizoram atanga Assamalu turli thei te chuan check thina van doi thlak takin tun nai khan bilko clear bus pakhat man ania he bus khal tu hi rui lo tol chungchang a hin ai nam noi hi se turom ngai lova amai ro chu van doi thlak takin a motora hianin heroin gram somni le pali man ania Hetiang thil hi engtiklai puwa kan chunga thleng thei reng ania chu wang chuan state thanoma bungrola kal hi keini mizo te tan hian a him lo na chin tam tak oma chu wang chuanin mi puite kan film khurangaya lo thei lofa keimani kan kal du ani poin kan liu thei document engkim fit thataka kan da angaya chu ba ka chuanin kan liu theia te bungrua emo thildang emo phurlo ahima chu ba ka chuan kan liu theia hian rui hlowa om lawani ti kan chiana uluk taka kan en non angai bok ani thil thaber nia lang chu tundin hmuna hian keimani nge le kan lir theite emo baga emo Lailapur emo Assam state shimshima kalri lo hi hima tipal thil thua emo bandoi thil thua emo man pal kan ni lo nan keimani lan thak lo ta phia la him ri viau bok ani